Awle, a hmasa in thlirtute chibei ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuanin hei Pu Edena te, Pi Zonuni te an nupa khanin drugs chungchang te, leiba chungchang te leh Mizoram dinhmun an hmuh dan te an rawn sawi chhuak piap piap mai a ni a, tu tumah hian enge politician lar thil ti thei tak tak kan tih te pawh kha an dim viau lo a ni, chu chu kan thlir chiang leh dawn a, kan riak leh dawn a ni a, engpawh ni se tu tuman video rawn tih chhuah maw Diamond pa ina kan pu ina a rawn tih chhuah hi kan react tur hi description ah khanin a link ka rawn dah sak dawn a, in lo like sak vek ang a, in lo subscribe sak vek dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa leh a ni. Tikhanin an video hmasa te pawh kan react kha a ni a, drugs leh leiba chungchang te maw tu tumah pawh hian Zoram ngawr nghing thei khawp a thil te pawh lo sawi te pawh a ni maithei a, chu chu rawn ti teh a hmun nuam alawm a le an ni hi. En hi an hne awm thei lo riau mai a, khawngaihin tiang kha ngenna a tam a, chu chu kan ti chho leh dawn a ni a, engpawh ni se description ah hian hemi an video a a rawn sawi sual palh lai khan rawn tar lang a, he video a a hming pakhat Marawni tih hi hming hriat sual a ni a, Khawli Thenzawl zawk a ni a rawn ti a, kha kha an lo sawi sual palh a ni a, ka rawn sawi chiang lawk a ni, engpawh ni se Pu Edere te duhpa hian politician mai piah lamah drugs te leiba chungchang Mizoram dinhmun an hmuh dan a rawn sawi chhuak a tam tak chuanin an ei lo dawn a ni tih kha chiang reng a ni. Engpawh ni se kan luhchilh nghal ang. Sawi thei e. Thil han sawi ka duh chu Zoram hi sum hi sum lemin thiante siam rawh u tih te ania maw tia te. Chuan tlem te chunga Bible ah chuan rinawm chu tam tak chunga. A a fiah dawn tho. Tlem te chunga rinawm chu tam tak chungah rinawm tih mi kha Bible ah khan. Tam tak. Aw. Chuanin tlem te chunga rinawm chu tam tak. Chunga hotu a. Hotu ni lo tlem te chunga rinawm chu i ba pakhat te pawh i tlak hma chuan tih te sum lemin thian siam rawh u tih te tlem te chunga rinawm chu tih. Tam tak chunga rinawm a ni. Aw aw kha ang te kha ziakah khan a awm a ni. Chuanin thil kan sawi leh daih ang a, 2019 kumah khan Thenzawl-ah chapchar kut kan hmang a ni. Thenzawl ka awm tawh hnuah 2012 atangin chapchar kut ka vawi khat hmanna tur a nia, 2019 kha 11, 12, 2022, 30, 40, 50, 60, 70, 80 a kum sarih hnuah ka tia khami ni khan Fiiveng phei chuan an thuam thil an rawn haw a ni. Pakha panian bawk te ah patluanga te nena kan pathum a kan awm lai ania hei a patluanga te nena hei hi chuan field veng Pu Muanpuia te ho an rawn kal a ka pi Thangkungi fanu te i te ho te Mizo thil ka thil eng eng emaw hnam puan te chuan khalai khanin kha puan ka sawi a ka zuk hlawh chhuah ka ti a kha kha puan ih khami a kha beng khuai a lem a chang phei chuan an bat a ni ka hnuk a ul a kha 2019 Char kut lo tha zawl ah kan hun hman khan tah chuan kawl khawthli nem ten va leng la biang no i ram tuan lai va chhem dai rawh. I ngaiin khawl khawlai ah a uai a tlang rel reng a dawn lo tih an sak phei kha chuan a lai ah hian ka lut a Zoherin an rawn sa kha Amen hi ka va pe a lai dress nen ka in dress a kha khan ka sam a la tawi a maw hei tah hian en theiin a la awm a ni Thenzawl chapchar kut en lo a. Ih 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 Relthang keu a zai chuan thuthlunga kan lo tlan a tlang rel thang reng dawn lo i ngaiin kawl khawdai ah a uai a tlang rel reng a dawn lo tih helai khan ka nun hi min rawn khawih em em a chuan 2019 chapchar kut kan han hmang zo a kum tawp lampang ngah patluanga lak atang hian fanu in dan angin ka in dan awmna tur in in. Aw khabia khanin Eng nge tlem kan sawi duh chu Mizo nuni hi an sawi fo thin a, mi thenkhat te pawh hian an ti thin a, hla thu kan tih te tawngkam maw un deuh deuh common lo deuh deuh hi a thiam zul mai a ni. Chuvang chuanin tuna rawn sawi chinah pawh khan a ni a, tawngkam bungrua maksak tak tak a tam zawkin a kan hman regular ni lem lo te pawh hi a rawn thur chhuak a, rawn chham zuah zuah thei a ni. Chuvang chuanin. Khatiang zawngah te pawh khan a dangdai ve tlat mai a, chuan kan sawi tawh ang khan mi tam tak tihlimtu maw mi tam tak tena an video hi en a nuam a ni. Hmana an video ang khan i tawh lo a dang tawh a ni an tih thin kha maw i pawm zawng a ni ve em tih lai te kha lo sawi la, chuanin ngenna te a tam thin a, engpawh ni se kan ngaithla chho zel ang a, eng ang chiahin nge Zoram an hmuh dan te, leiba chungchang ruihtheih thil lampang te pawh a ni. An hmuh dan a rawn sawi chhuah hi a khal ṭelh ṭelh viau mai ang pawh ni se kan en zel ang. I dawn loh ai chuan pa. U leh nau te atangin ka nu ka u he nu hi i kuangkuah chhung chu awmna in hi kan thiat ang tiin kan bawk leh pu thian rawn tih takah khan ka u awmna Aw aw tlai khan pawt chak luh. In pahniha inneih khan phal lo tih nan maw? Ni lo ve, kan awm tlang chu kan inneih tawh hnu daih 2019 a nih chu. Kei leh khan inneih zawhah bawk te in ram chin dohna in lut dawn ta tiin bawk te khawh ngai te ti ta a ni. Kei rem ram rem kha 2013 December thlah kan rap ve ta Thenzawl lui Ralpa ramah chuan chumi chapchar kut te kan han hman zawh hnuah khan u leh nau te atangin Ih thil boruak thil rawn awm a awm a, hetah lung chungchang vel atang te a, thil helai sawi dawn chuan sawi tur a tam a maw te te helai hi chu. Lung subject kha i la sawi chhuak lo em? La sawi chhuak lo. Social media ah hian. Sawi chhuak lo, ka la sawi ngai lo. Chuan chutah chuan ih khatia bawk te atanga ka u he nu hi i kuangkuah chhung chu leh in awmna in pawh hi kan thiat darh anga an ti ta a ni. Chuan khatia thiah an rawn vo takah kha chuan pa awmna i neih dawn loh ai chuan fanu indan angin ka awk ka indang mai ang tiin chuan thu hretu pawh an awm a chulaia awm ho awm an awm teuh a ni a chhim a hmarin. In pa chhungte a ni maw? Aw aw chuan tah chuan chumi ni chuan chumi zan atang chuan ih Lalpianmawi te Tualvungi te inah ka chhuk thla ta paka pa ka rul pa hei U Chawngzami Serchhip unau pa hi hemi hianin min rulh zui ve zel a chuan khatia Lalpianmawia te Chhingmami tena zan hnih thum kan riah hnu khan in luah tur te kan han zawng ta. In luah tur kan han zawng a kha Pakhe la kha lo eitir ve rawh pudding kha han suah sak la. Kha khan ti mai rawh fian phei thlak anga ih in luah tur kan zawng a kha chhip phir pa pudding a zam lo a pa in kha kan luah ta a ni. Chuan chulai ka awm lai chuan ania ka fanu thlawi Nali ni Rahabi ni tih te ka dawng ka tih kha engkim hi a remruatna ka tih thin. Chuan chutah chuan fanu indan angin ka indang ta Patluanga lak atang chuan chutah chuan kum tawpah khan ih Pu Michael-a Pu Zoramthanga uite an ti heng ten min rawn tlawh ka thianpa ve ania tun hmain mnf thalaiah ka zinkawng hmasa hian thalaiah te kan inhmang ve a maw chu leh contract te thawk ho tura kan inbuatsaih laiin kei ka piang thar leh ta si vel nen tikhan min rawn tlawh ve thin a ni chu chu Pu Duhawp Aw tuna rawn sawiah khan A zep loh chuan mi tam tak chuanin a piang thar a intia an bo zawk a nih hi an ti. Chu chu tam tak thlirna atang chuan a awm ngawih ngawih mai a, amaherawh chu tuna rawn sawi ang khan ka zin kawng hmasa maw ka nun lo hman tawh hmasa ah chuan ka khawvel hmasa ah chuanin khatiang khan party ah te ka inhmang a rawn tih chho lai velah te pawh khanin eng nge a tam tak chuan i pi zawk nuni hi i ṭan mah mah deuh a ni an ti ṭhin a ni. Amaherawh chu ṭan mah mah lampang ni lovin Enge Pathian an mahnia Pathian Lalram an hmuh naah khan maw khami duh tak tak na nei avanga an thil tlan san a hi khalai an tlan san theihna laia kha ropui ka ti khawp mai a, Mizo te hi a bik takin Pathian duh tak tak ring tak tak marawh chu chawhmei huam khawpa maw amah um ngam si lo te retheih retheih huama Pathian Pathian thutak bawhzui ngam leh si lo te hi tam tak kan awm ka ring a ni. A then chuanin a hlawk maw a hlawk tham law lawin enge a hlawk tawk velin Pathian thu hi kan bei thin a ni. Chu chu chiang reng mai a. Mahse ni hi chu khalai bawr an tlansan theihna te an Pathian ram hmuh avanga maw an retheih ngamna lai te pawh kha entawn tlak na riau an nihna pakhat niin ka hria a ni. Enge in hmuh ve dan chu ka hre lo a, engpawh ni se kan ngaithla zel ang. Ma i an phiar ruk phiar ruk ka ti mai ang aw Pu Zoram atena an phiar ruk ka ti mai a kei chu ka tawngkam hi a dik em ka sawi thiam lo a MLA atanga an paih thlak aw khak zawng zawng kha ka lo hre ru vek a ni chu chu Pu Michael-a Mawite chuan thiannu Hei ih thil official a la puan chhuah chu a ni lova, ka hrilh ru mai mai ang chang a, Thenzawl hi ka rawn chei dawn a chuti kha ti tih te maw Pu Duhawma paihthlak a nih tur thu te kha chumi ni chuan golf course ah te Tetei Ralte te hian lo kal a ka zuk kalpui a, salai Padinga Chhipphir pa in kan luah lai chuan kawng chhakah Harmon veng petrol pump bulah sawn maw chuan Hun an lo kal a, 20 20 an rawn ni leh ta daih ta a ni. Kan sawi leh daih ang a chu December a nih chu ka sawi pu duh awm a, ri ret ret, ri ret ret ka hriat tanna chuan chutah chuan tu bulah mah hian ka sawi ngai lo a ni keimah ka pai ve tawp a ti hian chuan hun an rawn kal a chapchar kut kan han hmang leh ta Thenzawl-ah. Chuanin chapchar kut kan hman lai bawr vel kha covid a nih kha, kha kha chu kan hmang hman. Rajput field ah kan hmang thung a ni. Chu chapchar kut chu a hma 2019 kha chu lo tha zawl a, ka hriat chianna chu chu field veng yma te pawn kan thuam thil bawk te mi an rawn haw a ni. Chuan 2020 chu lo lo tha zawl field a hmang loin Rajput field ah kan hmang leh ta a ni. Chutah chuanin ih. Englo, a ni a hma tangin ka in ur lawk a ni. Rawng ka hnawih a, Christmas ai pawh ka ngaih pawimawh tih ten ka in ur lawk. Mahse, Thenzawl ah kan naute Liansangi leh Marawni damdawi codeine excise in an man sak avang khan zingah min rawn kai tho a, chapchar kut pawh a tir atanga programme hmang lo khan excise ah min kalpui rawn tia ka rawn kalpui a ni. Chutah chuan Pangura excise. A hotu a awm lai ka pa thianpa hi nia ka han kal a hriat pawh tumah ka la hre bik lo. Ka tawng a lei leh van tih vel eng eng maw ka thil ka sawi van hming thang a fanui ni em min tia aw ni e ka tia chuan thuthlung phurh hi a rapthlak te nia tih vel te thil eng eng emaw ka pa thianpa kha lo nia chuanin tisa ah inchhunna in nei em te min tia tisa ah chuan inchhunna kan nei lo mahse thuthlung avangin chu Uchawngzami unau nu te fanu a nih chu an man chu Codeine. Thenzawl chu codeine hi a tam lutuk a ni. Chutia lo. Aw ih hmeichhia keimahni ang rual vel leh tih vel hian an rui nasa khu zun in leh tih velah pawh. Tleirawl nge ti nasa ang E nuva lai leh tlei nuva lai pawn an ti nasa keimahni ang rual leh kum maw tam ni khatah bur sawm ka in loh chuan tih te. Chuanin tah chuanin eng eng emaw te kan han ti fel a, dar hnih velah chapchar kut hmang tur chu. Aw tuna rawn sawi lai te engte kha Thenzawl ah chuan Codeine a tam a rawn tih lai te kha eh a zia lo hle mai a, pawh ni se Mizoram hi a bik takin hei ruihhlo kan tih te hianin maw min run nasa khawp mai a, tunah pawh hian damdawi avanga buai hetah mi tlawmngai tena a bika an enkawl hi an tam lutuk tawh a maw a full tawh lutuk an leng lo an ti hial a ni chuvang chuanin eh pi zawng nuni hian khatiang lampang te pawh kha lo hre zek mai a tih kha a hriat thei mai a chutih rualin eng nge kan fimkhur a kan inven thiam a pawimawh khatiang lampang ruihhlo do pawl kan tih te khang tiang te pawh kha kan back up te pawh an ngai a ni sawisel ringawt lovin tih lai te kha kan hriat a pawimawh a. Hetiang khawtlang tana maw theihtawp chhuahtu ni te hi thil chak awm lo a ni. A chhan chu enge kan tih chuan hei zu mantu kan tih te ruihhlo an va report na ni te eng te hi mi huat rawn nihna te a ni. Chuvang chuanin maw khawtlang hruaitu te pawh kan back up te an mamawh zawk tih kan hriat a pawimawh a. Pi Zoduni khan tikhan Thenzawl ah Codeine a tam tiin tam a ni. A rawn ti tlat mai a ngaihtuahna ti kal thui vawng vawng hle mai. Eh. Pui chho biah biah dawn e, kan en zel ang. Chuan ka chhuk thla ta a ni, kan thleng thla leh ta tah chuan ka boruak ka chhuak a thlawi nal i tih te a, khang video vel te pawh khan la nei an awm ang a maw, ka number chhiar lai a ni tlat avang khan chung te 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 chu ka sawi duh a, chuan chu chu chung lai vel chuan a hnu chapchar kut kan hman zawh hnu lawkah khan lockdown Zoram pum a nih kha, chuan khang lai vel khan Pu Michael-a Pu. Michael-a Mawite a ti a, kei chuan ka koh Pu Zorama Uite an tih khan tournament a bi a chei dawn ta a ni Thenzawl kha Serchhip District tournament kha in lo hria ang a, chuta tan chuan Pu Michael an maw? Aw Michael chhak chhuak pasal tha chawimawina tur atana sum kan lo dah maw nuai hnih hi ATM a chhia a Thenzawl chu ATM te hi chhe zing a ni pawisa. Chu chu thiannu tiin min rawn phone a, chuan tournament a buatsaih an buatsaih map map a ni Serchhip District tournament ih Pu Zoraman a bial a chei tir a ding turin Pu Michael a hi ih chumi ah chuan tournament hrang hrang badminton te chi hrang hrang a tam mai chuan khata an lawm man tur kha Upa Ramchhana Baptist Kohhran Upa leh tunge mi pahnih an rawn kal a Sailianpuia nin ka hria a rawn kal kha tunge ka chiang tawh lo Upa Ramchhana a hria ang a. Baptist Kohhran Upa a nia, Bethlehem Baptist Kohhran Upa chuan kan in luah Uchawngzami unau pa paka pa nena kan la in awm kan awm dun lai kan in rul lai a nia, chhipphir pa in kan luah lai nuai hnih chu a khasin ka lo pe a ni maw? Chulai chuan ih chungte te chu chuan chung pawh chu vawiin ni thleng a hmuh la awm chuang si lo ang te thil maw? Khalai kha Pu Zorama chu Pu Zorama atang khan pawisa kha engtin nge an intih ka hre lo a. Chuan lockdown in min nang zui ta daih sia lawmman chuan sem hman vek tournament pawh khami ni khan Pu Zorama hian tournament a pawh kha Pu Zoramthanga hianin engtin nge kha hawnna an tia mi kha ang te khual lian te pawh an awm aw ka va kal lo kei chu inah ka buai a chuan khata an lawmman sem zawng zawng chu englo kha sport ho hruaitu kutah. Pawisa lo lo la se kan kan rul leh ang che min tia nuai hnih lungphunna tura kan dah khami a khah faiin a patluanga kei chuan ka nei lo a hei hi chu a patluanga lungphun pasal tha chawimawi lungphun ka sawi ka sawi hemi na tur hi ni a chu chu tiin chu chu ka han dil ang ka tia patluanga ka han dil thlawk a patluang chuti kha ti hei hman min dil a ka tia en lo hmang rawh se a ti ve a maw chungte te chu ka sawi ve duh nih chu. Tun thlengin la pe lo che. Aw, tun thlengin chung pawh hmuh a la ni lova, dil ve a, ka phone an a phone kha ani pawh kha tang ve a, leiba chungchang vel ami mi in FIR te chuang khang kha a account an sis a, mahni kan inbiak hnuhnun ber kha chuan. Chu chhe lo ni maw? Aw, ih account hi kan englo mek tih vel te ka sawi ve thiam lo ih khang kha chu chung ang te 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 chuan kan sawi leh duh chu Thenzawl chungchangah hian vawiin nia. Ni e, tam tak rinawm tak tak an awm laiin tam tak hi an fair lo ka tia, tunah pawh leiba kan eng lohna vawinia tianga kan awmna chhan hi chu makeup te thil engkim sunrider te vestige te tui te engkim thil a kan zuar zawrh loh hi kan nei lo chawhmeh paman thleng pawh la ba te an la awm ka ziak vek. Tih thil hi kan zuar chikim a, aw pa pa khawi te chung ang te thil chi hrang hrang company hei hmeichhe hnawih chi Pattaya herbal tih mai hnawih chi leh makeup puan leh tih vel te thil ka zuar nasa tle reuh thlengin chuan a then chu rinawm tak tak an awm laiin a then chu vawiin nia min la pe zuk dil pawh harsa em em phone te la duh lo a then chuan chutah a pawisa fai a ATM a chhia a Thenzawl chu Khualzin ina pakhat chauh awm sia, tunah chuan pahnih awm tawh a ni. Pawisa faia min puk sak chu mai a then zawl chauh pawh ni lo. Sumo a rawn chuang chungah pawh ka la hria, kan Lunglei ami Lalmuana tiin ka hria, Police ah hian anin ka hria Muana. Tun hmai tournament ah Zobawkah min rawn hria te ka uai ka awm khan hria, U Zonun hei ATM a chhia zanga ka lo hmang ti te, Pastor te thleng pawh an tel, CRC Pastor te pawh cheng za sarih an ti maw tikhan vawiin ni thleng a min la pe lo. Upa ten engtin nge kha? Thap saihlum leh ba a nget thei lo an tih ang hianin i kei chu aw khatiang tlat tlat kha ka nia maw? Nia, harsatna te lo tawh ve phei chuan maw tam. Aw, chuan ka sawi leh duh chu Runmawiah khan ka sawi tawh a, thenkhat a ni sat tir a, thenkhat a ruah sur tir tih ang te engkim hi a remruatna ka tih laiin dikna Rorelna dik hi ka duh ve a ni. A then vawiin nia ka sawi ang khan Thenzawl pawh damdawi zu chauh lo, damdawi zuar khu. Damdawi kan tih hian number four chauh a ni lo. Number four chauh a ni lo. Entir nan damdawi kan sawi hian a mum, ei chi, AP eng eng emaw ni an tih heng ang te hi chung ang thil hi a tam em em a ni. Chu chu a rim a nam ve tawh si lo a. Zelah pawh khan court, zela ka awm lai pawh khan kei pawh Ka la chhin ngai lo a ni, damdawi hi ka la ti chhin ngai lo a ni. Central Jail ka tan lai kan court ni khan mum hnih ka ei ve chhin a ni. A rim a nam ve si lo thiannu tha lutuk ei ve rawn tia kan court ni khan kan court pui hmeichhia tang ho khan an lo nei ru zeuh a maw? Engtinge lawk a kan pawt chat lawk? Engtinge Central Jail a i tan laiin chutiang damdawi chu i neih theih, ei tur a awm theih? E, ei ah ngawi rawh hei Bawihte kan buai rih lawk interview kha lo hlang rawh. Aw hello. Hello. Chuanin chung ang te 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 chu zelah e chung ang zawng zawng chu zelah hianin maw ka tih chu number four pawh lut tih hi ka zuk aw ka zuk hria kan awm lai pawn Audi zu chu lut lo chuan chu kan court ni ah pawh chuan engemaw tlai hian Kan court ni ah pawh chuan kan thiante hetah hetah police. Aw tuna rawn sawi lai kha pawimawh hle mai a chutih rualin mak hle mai tih loh theih a ni lo a ni. Nia tuna rawn sawi atang te pawh khan a ni a, damdawi thenkhat chu rim a nam tawh si lo a, zu angin a hriat theih tawh si lo a, tin tam a ni a rawn tih lai kha a pawimawh khawp mai a, khatiang khan a ni Mizo te min ei chhe mek min ei ral mek hi tih kha kan hriat a ngai. Chu mai piah lamah Central Jail-ah te pawh kha kan rin loh deuh deuhin ah thil te pawh lo thleng a ni awm a, kan va hre chiang lo a, amaherawhchu Pi Zonuni a awm tawh si a, maw Central Jail-a tang tawh a nih vangin thu dik chu hriat a rinawm a ni. A zia lo khawp mai a, engpawh ni sela umm kha kha chu engtin nge thuneitu ten maw phal chin an nei nge aw tih lai pek kha chu kan va hriatpui lem lo, amaherawhchu a inven te. Tih loh kha maw kha kha a damdawi tha ber a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Police min dah hrang hetah excise ho. Case ang kha lock up ang te te a awm kha. Chutah chuan kan thiante khanin hei kan chah dawn a, a rim a nam ve si lo va, ei ve chhin mah la tha lut tuk zu aiin a tha zawk an tia maw? A chhan chu ka muhil thei ngai lo ni zelah khan mut bawrh bawrh te hi ka chak a ni. Chumi mum hnih kan ei chiah mai chu Ehh chumi zan chuan kawngah kan inbiak kha, kan haw kawngah kan inbia a, duty ten phone min hman tir a, thla thla eng khi lo thlir ve rawh aw Pu Eden, eh arsi te khi lo en la van lam khi lo thlir rawh ka tia, van pawh ka thlir thei lo, kan thleng chiah hi ka let tawp a, a tuk nilengin ka mu a, aw mum hnih damdawi hi kan sawi lawk ang a, kan tleirawl chhuah hlimah middle school kan kal laiin vai lal a lo kal dawn an tih khan, Hmuah tur an tih kha school naupangin chu chu intermediate kan nih laiin ka pu zu lawma te ka thiannu Muanpui te tawh hi damdawi dawr an nia maw Zobawkah ka pu Sangte te Emmanuel tih an dawr chungah chuan an tar a maw control mum 24 ka ei a ni chuta tang chuan damdawi hi a hlauh hian hritlang damdawi te ka hlau lutuk hritlang damdawi Ka ei ngam ngai lo a ni. Chuan hei Thenzawla nu an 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 uar em em ka ti. Codeine-a chu ka hritlan chuan chhin chan ve te ka ei thin ka hrawk thip lutuk te chu pawh ka hlau ka hlau thin a ni. Mi a ei ho chu ka leisak fo thin. Min va leisak rawh an tih te ka leisak thin a ni. Chutiang khawpa damdawi hi number four phei chu life in kan la hmu lo vawiin ni thlengin. Chuanin jail central jail a ka awm lai khan kan court ni chuan mum hnih chu ih lock up a kan awm lai. Khan kan ei ve thin a. Aw, a rim a dam ve si lo va. Aw, coat lock up ni. Coat pawn lam atangin an rawn pe cheu chu ni lo maw? Eng lo atangin ka hre lo. Khawi atangin nge an neih? An ukil te pek ruk zeuh nge maw? Ih, thil hi an thiam lutuk. Nih chu mawle. Va mak ve aw. Chuan chu lo pawh khang a ti ho khu number four ti ho bulah pawh ka awm nasa a zelah khan englo atang pawn a rawn luh dan court ni loh ah pawh luh dan kha a awm ve zel a rawn lut tlat hetah duty te atang pawn home guard te atang te pawn a niang maw. A ni leh kha mi nei thei tur khan pawisa nge thu neihna nge ngai kha. Pawisa pawisa an englo vek pawisa in an nei vek an pe vek zel keipawh pawisa thawh ve la min tia pawisa ka nei si lo a. Chulai chuan ka nei lo a, chuan i duh chuan an tia maw? Chung ang te te te. A nih tak chu. Chuan ka sawi leh duh a chu, ni e damdawi hi ka ti, kei chu zu hi chu do do mah ila ka ti, damdawi kher kher hi chu kan hmanah bawk te kan awm lai pawn Thenzawl ah Zairem thiam hi ka thiannu ka ti, paka pan tuna nupui ta, Khuakhuanin Lawmi te Codeine hi an rawn thuk ru ni. E thil an tih vang khan huanah pawh a hei lawmi te thil an tia kem a lut dawn si an tia chuan ka han chho aw tikhan lo dah tawp ru varanda ka tia zu nih maw ka tia ka han chho chu codeine hlir hi dam buara ah hian a ni ta nih chu codeine ka tih ang chu chuan ka va phone a zai te enga ti nge hetiang kher kher Zu a maw ka ti a, zu te chu rawn thuk ru rawh se pawi ka ti lo ka ti. A patluanga pawl a dam lui ral pa ram kan awm lai khan chuan tah chuan hei hi chu rawn la let leh rawh se ka ti a, kem ah te lut hreh damdawi inah te awm hreh damdawi in a chhuah a thla thla kan kawl a ngai ngai ka dah pakhat mah bo lo buara in varin dan dah tawp a ni. Ih vawiin nia zu kan do em em a damdawi an nam ve tawh si lo va, zu ruiah kan puh vek a nu leh pa tam tak hian. Zu chu ti khan ti kan tia lungphu chawl te a siam ka ti mai lung hei aw te khang ang chi a mum chi te pawh take away ah ka awm a chu chu min va lei sak rawh nuthlawi leh tih te chhip phir lampang thleng pawn an ni vek ka va lei sak fo thin thingtlang lampang ah pawh thingtlang lampang pawn hei hi min va lei sak teh an tia aw engpawh ni se Pi Zonuni hi chu maw kan sawi fo thin a zep pawh hi nei ngai lo a ni a thu dik tak a hmuh dan leh thil nih dan dik tak A hriat dan zawng zawng hi sawi phawng phawng zel mai a, chutiang mi nih vang chuan mi thenkhat tan chuan a huat pawh a awm ve tho a ni. Amaherawh chu amah pawh maw dik lohna tam tak a nei tih chu kan kan hmu vek a ni, kan hre vek a ni. Mahse khati chung chung khan tuna rawn sawi te pawh kha a ni a, damdawi ruih te pawh rim a nei tawh si lo a, zu angin a nam huam huam tawh si lo a, ah lungphu chawl te khatiang tam tak kha a thlen thin a ni rawn tih lai te kha a dik khawp mai a, kan fimkhur a ngai. Kha la nutling maw nufa lai kan tih te an tam hle nih hmel a sawi danah. Chuvang chuan nu in a tih miau chuan a fanu ten lo tih pawh ni se maw eh a pawi dawr a ni pawi dawr a ni. Chuvang chuan fimkhur a ngai khawp mai Pi Zonuni a rawn sawi chhuak dik thei khawp mai a engpawh ni se kan en zel ang. Chu enge ka hre ve chuang lo a ti hian ih. Tih khatia ang te. Ih Thenzawlah pawh damdawi hi a hlawhawm ka ti chuang ka ti zawk a ni. Keimah a thawh dan atang tawh pawh khan chu mum 24 ka ei a, ka zawi vek a ka ti ka thi si lo, ka mar phul a awm si ka ti kha ang te. Vawiin nia ih ruih enge thil ruihhlo kan do dan ang te ngaw heng ang te te zu a rim nama chiah kan do a, zu mai piahah hian maw. Kan za te entir nan pawh a rim a hriat tawh loh tiraw? Chuan kan za lo pawh chu damdawi chu kan sawi anih chu tih enge mahni pawh ka va phone a kan thiannu zel a min pek ang central zel ka tan lai kan court nia kha kha enge kha hming ka tia maw nurse damdawi an rawn tia enge damdawi hming te hi ka hre lo a kha ang te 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 tih ka sawi ve duh anih chu tam tak damdawi tih an tam ve lutuk Thenzawl te pawh maw kha ang. Leiba kha han lut leh ta ila, tuna i leiba i pawisa batu te hi han rul ta che sela engzat vel nge niang? He ka hre lo engzat nge niang, a then chu tihian min rawn rul vek vek te an awm a, then chu phone te an la duh miah lo a, hun min eng lo khawp mai ka tia maw, a chhan chu account ah zero awm chang te a awm a, Zoram hian mumangah ka lo hmang ka lo mang kha ba kan lo nei. Tih zawng zawng te ka mumang te pawh ka sawi thin. Khatia ang khan tlem te chunga rinawm chu tam tak chunga rinawm i ba pakhat te pawh i tlak hma chuan a ti. Sum lem a ni sum. Hetah thil kan lo sawi thin. Tih chungchang te khan a fiah vek mai ang zawk hi ka u pawn a lo sawi. Sum kan Pathian zia te maw? Leh chutah pawh rinawmna kan neih leh si loh zia te. Vawiin nia Kristian pawh ni lo kan tih kan aji te ho alu kan zawrhpui te khan rinawm zawk an fair zawk. Sum leh paiah chuan kan du ho kan ti kan makpa makpa han ti dawn ila kha ang te pawh an rinawm ka ti daih zawk an fair ka ti induhsakna in hmangaihna te maw heng ang sum leh paiah hlauh phei chuan e tunah Nia kha lai kha pawimawh a ni kan sawi leh lawk ang a maw sum leh pai ba kan nei lo thei lo a nih pawn kan rul tur a ni maw a rulh kha kan ngaihsak tur a ni a kan vei tur a ni a ni lo a. Leiba nei tun a, maw thil thar neih reng te khang te kha thil zah thlak a ni tih kan hriat a pawimawh a. Khatiang kawngah khanin ah Pi Zonunmawi pawh kha lo entawn tlak leh khawp mai tih lai kha kan sawi leh lawk a. Tam tak chuanin eh ka en peih lo ka ten a ni an ti dawn chiang reng amaherawhchu tikhan a rawn sawi ramah enge a rawn sawi tum tak tih lai te uluk taka an lo ngaithla a nih chuan Maw leiba chungchangah te pawh khanin entawn tlakna deuh kha lo nei ve tho zel a ni tih kan hriat sak a pawimawh a, tuna rawn sawi te pawh kha a pawimawh ṭek ṭek viau a ni. Amah pawh hei ka sawi thiam lo sup ih ka sawi peih vel lo ka ti mai ang maw ka hria tlem te chiang hnih khat a rinawm lo pawh maw kei chu pek chu pek puk chu puk. Phone la duh lo te chuan ngei awm a nih chu. Nia. Hemi video kal tlang te pawh hian lo hria se. Chuvang chuan ka dil zel dawn a. Babu pawh ti hian hei babu te zinna ah kin zel chi a ni lo va. Tihian tunlai chu ka dil chuan vawiin pawh kan kan bei leh ang ka tia mahse thil dang ngaihtuah tur helamah thil eng eng emaw lo awm nen maw. Chung te te duh kan duh tawk hrih mai dawn a mi. Aw aw thil chu. Aw, heng pawh ni se, nia tuna kan hmuh leh kan ngaihthlak te pawh kha ngaihnawm fu zel mai a, tawng zet zet a ni hi tawng te hi kal a, chuanin eng nge hmuh dan tih lai kha lo sawi ula, ba chungchang, leiba chungchang kha an pawisa hmatu te phone an la duh lo a rawn tih tek te pawh kha a zia lo khawp mai, an pawisa kha ilo bat sak a nih chuanin an phone tal kha chu lo la duh lo la duh rawh u maw, pawisa neih remchan loh pawn e chutiang khatiang chu ni a min la nghak thei angem. Tihna nun te pawh hi a Kristian ringtu tha nun a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chuan tuna kan ngaihthla leh kan hmuh te a ngaihnawm thin a, mi tam takin an hlimpui thin kan tih kha chu chu eng nge i lo hmuh dan maw? Eh an ni hi an hmuhnawm nupa ve hrim hrim a, eng nge mood off lai phei chuanin mood a fuh loh lai phei chuanin han en zeuh zel ila kan hlim veng veng zel a ni ti tawk kha tam tak an awm tawh a, chu chu eng nge in hmuh dan kha lo sawi leh hrim hrim ula sawi hreh tur pawh awm lo a ni. Maw in sawi sel chak a maw? In haw ve hrim hrim a nih pawh khan comment lamah khanin sawi hreh tur a awm miah lo, in hmuh dan dik tak kha in lo sawi ve leh hrim hrim dawn nia.